Ben har bung sari na tangin heng hun laia tanga kumsum ni le pakhat nu han soita ila zudai rama rom borsap palina Valerius Greta sa alo umtran tirlai ani zudami te le romi te in hir ngau hun nu nung lampo ani a Herodalia na chunau sen piana tanga kumkhat nu athia Christian te chuan pathian thian urna inatla ka an ngaya athi don chuan afapa pathum Antipas te Philippa le Archelaus te ron insem turin ram chu ati a an thu chu rom lal kai sar hne na an thlena ani chuan lo pom saka Archelaus ero chu laltir chu aphal lova ro re le ro chu aphal saka kumkwa lai ro re hnuwa athil ti swal le tin lo na then khata wangin gagulla no chu in a oma chu rom lal kai sar chuan ala du tok lova Archelaus a no chwa hnuwa Jerusalem mi te chu ala ti hniam tak che lawangin Judami puite chu an thinana em reng ani Judaram chu rom rambung sang sang zinga atel saka an lalin zayon tlanglal Heroda chen na thin chu rom officer pakhatina lo a he in hi puithiam lal bernen an in lo trom ani Jerusalem chu rom borsapin a opa Juda ho chek solnan a optu borsap chu Jerusalem a omtir lovin kaisari khwa atangin a optir ani chung zong zong ai chuan leichunga nam husitom ber samari mi te ne na bial khata anda ta chu Juda ho chuan an tuana zoka puithiam lal bere ro chuan kan soita kang khan Heroda in thin chu rom officer chu alwa pui ve a hming chuan ro te po arel ve a ma se rom dan anga rel ngei turani mishing thina tur phei chu rom borsap kutta ani a Jehovan arona thlate hmanga an ro rel sak thin lai te an hriat chwa pha a zol neiten an namzinga Israel lal lo piang tur an lo soilok thin te chu ngaklel emin an lo thlir thin ani chiar tu heti hun laia zai on tlanga huan pakhat chung chu han thlirila Zulai thla hapta hni na aral chi a chhun lai ni sathun lai takani huan chu avelin ina oma in then khat chu a chhawng sakte an ni a asang lai hun khata chuan tuida khom na a oma kholum zwal changa khoilai atang po asiak chwa thein an siama huan chunga chuan dil fim taka oma dil kama chuan tleirol pahnih kumsom pasari le kumsom pakomi an thuduna nisa po chu hrelo ni om takin an ti a hemi te thian dun hi an hmel tha in an nal ve hle a han en thuak phei chuan u naw emoti palol takan ni an sam le an mit chu adum ve a an sar ve hle boka an kum in thlau ang vel chuan an taksa po a in thlawa a upazok hi mesala ani a engma khum anei lova korfual thol deuh sahmul buang nem tak a ngong atanga khup thlangin ha a sandal phei khuka buna a korfual chu a ngong le aban bul le atlanga asenin a in thui moya he tleirol hian a kianga mi chu a aya hnuai zok biakin a bia a in thuam dana tang hian rom tlangwal ani ti a hriat thei romi te zinga po langsar to takani a kaisara masaber chu a hmelma buta saten anti hlum lai khan mesala chu buta sa thian tha takani a hnuwa Octavia salal na Augustan achu lain mesala hian a puya Augusta laltak hnu chuan mesala chu adu sakle a fapa chu Judai ram leiman zong songai tu atan Jerusalem atir chawa tuna kan soilai me khuana thu tlangwal hi chu chumi fapa chu ani apu atanga milang saran ni a ani po hi apu te hming tawmin mesela ti a ko ani mesela ti chuan he tlangwal hi ani zel to don ti chiar tu chuan lo hria ila romi te chu an chala sang in azima narsiam kuldeu he pandeu kare khamphei nil tak anni mitmeng rong tak leinat nanga avak lowalang anni bok a thiane ro hi chu adang lam hle a chal chu ahniamin a hlaya a hnar chu asein atinginga ara a he chung lamin a hnuai lam a khu zawk hleka a kare po asir ve chu a kwal chho deuh hleka mai sol deuh mitmeng lian deuh ani puanzai sina sina alu chu a chal china khua hrui engin a tawna a tukhum lam chu a ngong thlengin alu khu na chuan a khua a konga a in hrengin chuta tlangwal ani ti a hriat hle thung kumsom le pasari mi mel no duam tak ril rukhet tak pu ani a hming chu Juda ani ano pangzok Juda chuan borsap thar chu naktu ka alo thleng don mo atia Greek tongin anin bia a thil zirna na Greek tong an man wange chiang takin hriat ani lo
biak in chung thlangin Greek tong hi an hmang thin mesala chuan o naktu ka ati a thian chuan tu nge hril che ati mesala chuan puithiam lalber Ismael an nizana kapa a hril lai ka hria idumai ramatangin emo ai kupta ramatang emo thudik hrelo ho soi ai chuan rin tlak takani tukina sipai zaho tu ka hmu ani pu in soya sipai ho po an phole thir lukhum te ati tlet tira pindan tu mala lua lo ati fai tira ho tu tharaven ngai a omdon ani ome ati thu soi in ang rawa mi chal del le musit mel putaka soi chu mai chordana tang mai po in a hriat theia heti hun lai po hian sa khwana laman uar lova fin na le thu soi theina tong kam thiam le mi tong il thiam hi an uar berani mesala hi rom khopuya thil zira lo thleng him hlul ani boka atho soi te chuan a thian paril ro chu a khoi hle idumai le ai kupta alam rik lai te kha chuan atho soi dang chu a hmeu to lo ani ang dil chu alo en reng rengota mesala chuan he dil bul hi mana kanin thenna kha ania nangin lalpa thamon na chuan zui chero se miti kein pathian chuan veng chero se kati kum engzat nge ni ta le ati tuila en reng chung chuan chuda chuan kumnga ati mesala chuan email te chu awa thave tu hne na nge lom thu su hi batang pathian hne na nge ni ang a enga po chu ni se Jupiter pathian hian chia hlo du tok te anei to si chuan kai sarano petua tangla I in moi matang enga tinge thian pa borsap local tur te ingai sakvia wa ati zuda chuan a thian pa in a hne so taka amel chu angai thiam lo hle I zirtir tu hne na tangin hriana te che dan sang le moi tam takirun kir puya man narem chang ni a inga ya I hmang ta ke ka mesala chuan akalbo ma kha chuan anung changa reng reng tura nei lo khovel pum nei na tur po ni sela mani thian te chunga ku ta thlak du ngai lova mesala chu alom zo ke moti mai turin anui ta chiama an ding mar sawa thian zuda dodona emo paithoa emo ko om hleinem chu soi thiam tum na lam chu ban la fia takin han soi tu che ka khoi ilai tak hian nge I thin tina a han ti a thian zuda chuan a kong hren chu awana a thowa ya tun kum nga chung khan ke po thil tlem chu ka zir ve I logic zirtir tu te ai chuan hilela chu a hniam zo kanga forum zirtir tu te ai po in sume ona le samaya te chu an ro pui lovin an hniam zok nge yang hriat phal lo le hriat ta na thalo te an zir ve ngai lova an zir te chuan pathian le adan te le ami Israel te chanchin hriat na na satakin a than tir thin ara chu sa kho thil za thiam na le mangai na ani college ro pui tak ka kalna jodairam hi tun malam atluk to lo ti ka hria jodairam bung sang te le independent inkar hlatsia te po ka hria samari mi te ai mu si tum le ten omzo ka siamin maniram ti hniam na po holei theilo va siamin Ismael hi pui thiam lal per dik tak po ani lo levia chu ana adam chung hian ati man chawa mesala chuan alo nui chiama mesala chuan o zudami tak ka hre thiama che Ismael hian diklo takin mi mun alwa iti ani mo Ismael ain idumai mi rin jok tur ani mo zudami hi enge ani mi zong song thil zong zong leile van te po an dang lam zela zuda te hian ma an son heklo an hnung tol bok heklo an pi le pu te ni ang chu an ni reng mai ani ente vai vuta bial ka zia hi he mi bial pon zudami in enge ni na nei ikal kwalin ka kwala helaya hi abrahama hete hi isakale zakopa alaya hi pathian intia kho puiri zong zong te ho tu chalin kabial zia hi alalian lutukani hei kanwai bova aya te ka zia hi zirna lam herodan ati chuaka chu wang chuan an chia in lo lem ziak te lim siam en mai te swala in ngaya ro pui taka thu soi theina te tunge atumpo ngai chu indo na lama tunge huai sen le chapum chu ni ruk chunga in ramlak chu ni sari ni in hlo le fin na lama te hausak na lama te ro pui na lama te in namzinga tunge soi tur hriat nui zat tamayila chutiang tur ani bik love ti tu tur an omangem in pathian chu zof laka enge ani bi zof chuan khovel pum kan ngam theinan amu pui min ho tira nangni hilelate sume onate samayate aptalianate le midang te hi enge anni
hriat theilo thiam thei zawng chu hriat leh thiam a tha tih zir tir tu te laka chuan engmah an ni lo a ti a zuda chu hmai sen tawin a thowa mesala chuan thian zuda thote su khai ti in a han bana min noi zata ni lom ni zuda chuan a ti a thinrimin le lama hoisana mesala chuan min kalsan te su a ti a zuda chuan atum chu a thul chuang lova mesala chuan thian zuda ni asat em hi dai hlimi pan jok te ang a ti a zuda chuan bung takin in thenila a tha zawk ang thian hmuh tumin kalo kala local talo zo kila thatur ma se ati man chawa mesala chuan romi iron hmuta zoka ti in alo chhun zom saka zuda chu ain hum ru ta ma se ain beng dai le thuaya akal ta zoka mesala po chu athowa azui ta ngala awa phak chuan awa kai ku a hei kan no pan laya kan ti dana ni a dai kong ka thleng so ni kalang ti in nem te watonga hantuma ma se ati el mel ero chu ala danglam thei chuang lova chutia an kaltun lai chuan misala chuan ke chuan ka hmangai em che a itana thatura ka soi chu ingai thiam emang chumo ke chuan sipai ni katum ka ti reng kha enga nge sipai ni velawang nichina ka zia kang deuh kha ni indanin tha ruat bial zim te hi enga nge i chhuah san lawang gani bete tlukin email la chu a thasi a zuda chuan a chang lova mesala vek chuan tunlaya mi fingber ber te chu tu te nge ni ba ala te zof rom pathian te jehova te emo chanchina an hun nei zong chung in hnial na mang to te zinga chuan anom lawang o thian zuda mi hlo thling le en ton tlak te chu han dak chuak te rom atangin ai kupta tangin kho chhake mo jerusalem a emo po han zong te plato mi fing chuan thila top thlenga thatna chu a phusit ngai lova a top thlenga thalo tur te a angai sang tela angai sang heklo heroda te hi han en te kaisara pakhat na le pani na te hi en te enton ro tuna hian tran ngal mai ro rom chuan idu mai mi te apui angin tran pui che api renga sin ati a zuda chuan ma hria thamlekin o rom atia a thinrim lutuk chu a khur zoi maya mesala bok chuan harla thil hi ani na dik taka thlir ve te mosia le athuro che a thlak tak te hi ban san la rom hi thlir te mi te porun zot ro zudairam hi thlir te romin tha ati angle adu anga ada ani hi finna chakna hausakna ropuina zaomna engpo roma i mutheyang ati a dai kongka chu an thlenga zuda chuan a ko ki a thian pa ku chu ala thla a mesala ma chuan a dinga mitui tla zoi chungin nang zong rom mi ini a ka hre thiam a che ke ro chu israel mi ka ni a mi hre thiam theilowang voina tang hian tun ma a kanin thian angkhan kanin thian thei to don lo ti min hria chhuah tir ta ka thin pu atin a hle ani in then to ang kan pa te pathian thamon na ichunga umro se ati a mesala chuan han bana zuda chu a chhuaka akalta a mesala chungoi rangin adinga atopa chuan kalpa ina lu athinga niro se dule irosa athita march indona pathian in ro rele ati a bungriat na jerusalem ko thlera chuan in pakhat dung le wang niak zalilai ve tur marlam khutlang lam kot nei a oma chong ni ani nge a hnoi zo ka chuan kung kharti chau lo chu tukver le thil in hongdang reng om lo he in hilung rem thira ti nge sailung wara moi takle uluk taka cheyani zudat le rol pakhat rom mi te rol ne na huana in bia kan soizo tak lol kha khutlang lam kot kong khar bula chuan alo kala kong khar chu a han ki ka mi pakhat hian alo hona kong khar hong tu chuan hniam taka kunin chibai alo boka he tlangwal hi aman mo em awangin kong khar veng tu chibaina po chu chang lovin ina chuan alut ngala chhong chung lama a chho tlang hal zela pindan pakhata chuan aluta khumnuam tak pakhata chuan a bok thlora a kut kuang kwa chunga chuan alu a ngata khuthim don chuan pindan kongka tang chuan meiche pakhatin ron kova zuda chuan alo changa meichha chu alo luta zanria ka peito heya thimani mai to sin ka fapa hi aril tram lom ni aron ti a meichha chuan alu chu abeng thlengin romol warin a tuam saka abeng chu thir lingin zau fe in an vera chu dam chhunga salti chin chi an ani ai kupta lam mi ani nge a asal ni na ta chu chhuah tir po tum se
zuda hi atete atanga alo en kolani a adwat ema angai ema wangin chua po adu hau lawang ama hi kumsom nga omvel mi ni inalanga nuzai dam om tak mela pu a zuda chuan karila tram lo ati a ani chuan idam nange ati a zuda chuan kamuta chhuak ani ati a ani chuan inu inalam che asin ati a zuda chuan khoyangia om ati a ani chuan inchhung ni puipin dana ati a zuda chu a han thua a han zimara ole eitur chu mi han lak ro le ati a ani chuan enge koron la kang che ati a zuda chuan idu ang han lamai ro kanalova kadang lamta ani tukina nun nuam kati thukin tu na nuam kati to lo o amra nangin ka du lo zong enge mi hlui ngai natna thar ka neya kata na tha ka du a irina piang mi han lak mai ro ati a chia hlo ming hi amrai ani a anin biak dana tang hian anin nel hle ti a hriata amrai hian adwat em awangin a bula chuan zoda hi puitling chetin a chi thei ngai lo amrai chuan zoda chal chu a han doma lung oi mel tak hian ole ka han ngai tu ange atia akal santa a nakin dawa chuan amrai chuan dawhkana a rawn chhopa khawnvar te a rawn hunga bawng hnute te chhang te chaw te sava pum chhum te khawizu te leh chi te a rawn hluia chu in chu a chunga awk thinglian pui pui engsen thuap to atang chuan a hlui hle to ti a hriat theia abangan hnawih vara a chhuat chu sai lungvar dum pawl chi an hmanga thutthleng ke then khat te chu sakei bak nei ke anga siam ani chawa ei kham chuan thleng chu amrai chuan a singa zoda po chu in chung lama a chhota a ramvota chuan in chhung an chei uara ramluma ero chuan in chung an chei uar ve thung thina tuma khum thei to lo turin babulon lel phei chuan anu puitan boruwa ka huana khaya nom chen na sang takani reng ani he in chung zol mar thlang lam kila hian ni pui pindan indang ang te pinan sa a zoda chuan chu in chu apana ni pui pindan chu killi nei ani a kiltina tukvera chung kwala siam om veka tukvera tanga ara si eng lo lu ti chau lo chu engdang ma om lo khumnuam taka meiche thu mai za in zap chei moina lung hlu te chu ara si ina en fu lai lai te chuan an de sep sepa meichhia chuan zuda ka fapa alo ti a zuda chuan enge ni kanu atia anu pulawa thlen chuan a thing thi a anu mal chunga chuan a boka anu chuan alo ku a alo fopa kazuda engthin emo I omti amra in min ron hrilasin kazuda chu naupang ani lai chuan thil te takte te in ati boi ka phal thina tuna chuan puitling ani ve tanta a zoite in ati a engtika emo chuan kami huai sen alani don ti hi a theihngil tur ani lo ti in a fapa biang chu atwai sakheu hewa chunu tong han man chu leilunga hian a chimit lek lek to a ma se a fim zia le a thiang hnim zia zentel te tong a ang heklo mangai rebeki le rakili po khan benjamin a hriat ta na an zai khan he zuda tong hi asin an man zuda chuan anu tong han hriat chuan in ngai tu a thale ni om takin a langa zuda chuan anu ina a hmai aza saklai chu anu kut chu alo man saka kanu ni danga kalangai tu angai lo le ka ril ru ala lut ngai lo thil tam tak ngai tu atir le hriat tirin ka oma ama saberin enge kalani tur min han hrilte ati a anu chuan ka hril to chikha kami huai sen irani ang kati kha ati a anu mel tak chu a mu thei lo na a anu chuan a fiam ti a hria ti tak mel putakin kanu katan hiani tha em in ngili nei em a imi hmangai ang hi chuan tu man min hmangai lawang ti in anu kut chu a fo saka kanu ka zo na che chi chang lawa da bo mai idu na chan hria in ka in ring kha chen kha kanun na hi ta ani a imi op na hi adamin anuama chatuan dai theise ka du ani ma se chu chu thil om thei ani don si lawa lalpa du dan angin engni atange mo chuan keima ta kalani anga kanin thenni chu nanga tan chuan lungai na ni ani ang tuna tangin kan lo in ti huain thu takte soin kan lo in buat sai lok turani imi huai sen chu kalani anga ma se chu mi kani theina tur konga chuan mi da turani kan dan angin na engemo ran rol ve ne mo leile emo thing zai emo tal ka thok ve turani ani lo le dan shemi na emni ka zirang kanu he zo na hi chang tur hian min puite ati a anu chuan
voina gamalie lan thu asoi anti atia afapa chuan lo lo soi po ni sela ka vashlo vi atia anu chuan ani sume ona izu yemni atia afapa chuan tempula ka kallo bazara ka kala mesala ka vatlo ani atia afa o handang lam deuh chuan anu chu a khoi deuh tlat ani a hmai zap lai chu a chola mesala a nang ti boy turin soi thei enge ani atia afapa chuan adang lam na sakhop mai atia anu chuan romi ani na chuang emni atia afapa chuan ni e khovela hian romi ti chu ho tu ti na thukani atia anu chu a handak chhuaka zan thim chu a thlir vong vonga a han thule a afapa chuan kanu mesala thu soite chu a fe ina chiang hle asin a then te phei chu tuar har sa takani a thlek dan le a soi dan mang te nen phei chuan tuar wal ani lo ati a anu chuan i soitum hra thiamin ka inring an rom mi fingte an le khathiam te an thu soi thiam te an milian te le an ro rel tu te an va in tong elna in an in tlan siaka ati a afapa chuan anu tong shelo ni on takin miro puile milian te chu an chapo vek ni in ka hria ma se rom ho chapo dan hi chu azwal kai bik pathian hi an tel lo lek lek ani ati a anu chuan pathian chu an tel thei lowang romi zinga hian pathian ngai sak mi engemaw zat an omalom ti a zoda chuan kan no pan lai chuan mi khwal milian tak tak le heroda ngei po mesele hian a au nom na thina zodami ero chu ati du da ngai lo voina kanin mu ero chu ati ratangin kan dan le kan pathian a musit ngala imi du tur angin karon then ngala sin kanu romi te mu sit tur reng emni kan ni mesala ai hian enge kan hnoi hunna kan hnam hi a hnoi hnung zokin kan hnam zinga chuan tur engma kan nei ve lovem ni fin na te chakna te ro puile hausakna te chuan tur engma kan nei lovem ni kanu mi han hrilte indo na ngun hnamin ka hming ka cherve thiangem la phua mi emo thir cher mi emo ranvul mi emo sumdong mi emo greek mi te ti danin lemziak mi emo kani ve theilom ni hei hi ka boina chu ani romi te ni thei ang chu israel mi te tan ni thei lo le thiang lo a omem ni ati a anu chuan ka hre thiame mesala chuan ano panlain zudami akoma wangin zudami angin oma heta hi chuan omreng sel chuan adang lam lo tur roma azu oma wanga adang lam po hi amaklove ma se ikianga tal chuan dang lam om lo tak atlei rolaya athian kom ngei ber a thei dil thei tamai chu amakle mai atia annui deuh se ya khovela fingber isha du chuan solomon aya fingtunge om chakber hriat idu chuan tunge samson a chakna husi thei israel te aya hosa le ro pui tunge om milian goliatha tleiro laya ma ania ne tu kha tunge ni zuda kanaw kan pathian jehova le rom pathian jupiter in ro pui hleidan te chu chi a hlo ten an hminga an thil tia a fiang chu mei pui kan hlum zo lo te sakei bak nei se ngam lo te tui pui mong khomwala siama du hun hunakan tir le te a ka kan soi seng lovang wana tanga mei tolai li ron tir saka nung chunga chatuan ram panta te kha iti tur chu lalpa israel te pathian rong chu bol lovin abraham fa te tan chuan lalpa konga lo chuan ro puina le lom na tak tak om lo lalpa rong bol na chuan ro puina le thlamuan na sat tak omani ati a zuda chuan ani sipai kani theyang mo ati a anu chuan inga nge ini theilowang kan pathian chu sipai ho tel pa ti ani lovem ni ati a reilo rei fe an han ngoi du na ato pa chuan anu chuan karem ti puya che kai sara rong bol lova lalpa rong i bol phot chuan ati a zuda chu alung oi hle a amu hilta a anu chuan lukhama kham tira puan lumina khuwa a han fo pa akal santa a ben har bungkwana tangin michhia po mitha po anla thivek dona chungni khuwa chuan kan rin dan zom tu te chu apoi love van rama athang har to ang chu kanin ti thin kan dam chung hian chu tiang than har ang teu ber chu hrisel tak tui takamu hil mu chak zong le hriat chak zong kara han than har hi ani nge yang juda mu hila han than har chuan ni alo chuak to a
chim chak lama temple chu vandum pol nen a han en bela rangkachak ang mai na langa athil mu fo ani awangin athlir rei lova abul loka chuan hmeichhia kumsom le pangami omvel hi alo thu a tingtang tumin alo zaya zuda alo harvele a tingtang chu ada a amal chunga akuta da a abyak ngakin angoi ringa hemi te chung chanchin fam kim zok hi chiar tu tan hriat acha kom theye anpa chu har sapola soyani a Jerusalem lal ti thin ani rom khopuyat lo tumpo in kaisara augusta po in alo ngai na hle a inkom ngai tir sha matuma anin thian tak nge a ranrual enkol tu tamzok ila anmiroi kan ni titur an tam mai khopuya le luipui kama hun tam tak anei bok ani chuti la ya tangkaro lai chhuana ro pui ber chu Spain rama a oma lungin an thia thina aran rual te chuan kum khata voi ni zel khuchak lama tangin sik le rim tuite anon phur hong thin Hebrai mi sa kholama po thil shemi takani a Jerusalem lal a chanchin kan soya hi heti ma kum somla ya awang lai takin longa tuipuya athi a achung te pahnih chanchin chu kan hreto a fapa zuda le anupui zuda nu kha tuna mei chetlei rol kan soipo hi zuda nen an in ang hle a anawani a hming chu tirzai ani an unaw hian mi pui sui ngai lo le leilunga in elrel na te hi hrengai lo hmel an puwa hei zong hi an chung kwa chu an ni tin tirzai in cheidan chu mol hle ma se mi thafanu ani ti chu a hria thei maya a bekking hni a asam kir bip bep chu a oi thla a han en mai pu in ruat taka athunun thin mel thatak che dan le nung changmoi tak ani ti chu hairol ani lo zuda chuan tirza avamoi em ati a anaw chuan kahlasak khamo ati a zuda chuan o asatu nen grik hlathu ka wa angve khoya isya nge ati a tirzai chuan ennom chhuana a grik zai kha ishilom ni khami khan herodale afarnu salomi te anzai thina in buan mi chak telom na a tingtang a han teri a anri loi chu anre ta thua pa a han zai ta a khami sakha ka hriatani ati a zuda chuan I e tirza ka kalbo do na sin engtin nge ingai ati a tirzai chuan makti takin aban a thlak thlanok a ka kalbo do na ati a chan ma chuan khoyan mo engtika nge inga nge I kalbowang ati a zuda chu anuya tirzai hi chu iwadang lam tak em thok khata zo na pathum min han zo ta thina ati a ma se thu tak deuh zokin a han soizom le a kan hnam danin engna emotal ka thok ve tur ani kan pa kan ngai em a kha en ton tlak tak ani a aro lo khol sa te hi atlaran zong in chen ta ila nang ngei po in minu izatang rom khua a ka kal don ani ati a tirzai chuan kalokal ve ang ati a nang chuan kanu I om puyanga I kalve chuan kanu hi khorin alo thimai anga sin a u chuan ati a tirzai hlim mel chu mu the hian a choi ngala enga nge I kal kherang sumdon tumini chuan Jerusalem po asum don thei ve tholom ati a zuda chuan sumdon chu kathil tumani lo kan hnam danin mani pa te na tho ang tho tur ti po ani hleinem ati a anaw chuan enge ti ituma ati a zuda chuan chapole okhal deuh hlek hian sipayatan ati a tirzai chuan a u ngonga chuan a ku a ka u ke chu hetia hlimtlanga kanom hi tha in ka hria kal lo mai ro ati a zuda chuan kan ompanga in kan om reng thei don hleinem nang po eng huna emo chuan igla kal bowanga ati a tirzai chuan eng tika ma ka kal bo lowang ati a thu tak mel taka a han tong chu a u chuan a ena anuya zudai ramla lemo engnam mi emo alo la kalanga ka tirzai hi min la hruai bo sakang I chen na ina piang I ti hlimin I ti enganga heta lo om taringila engtin nge ke ka om tak thungang ati a tirzai chu a mittuit la ta zoi maya a hnu deuh a chuan indo na te po hi sum don na ang bokan ani thiam taka zir kan tum chuan sikula zirangaya a zirnan chuan rom sikul tluka tha a awm lo ati a ama vek chuan rom ho tan chuan I do lowang chumo ati a u chuan wai nang lam po in rom chu I huwa elo rom hi khovel pum hian an huwa a rom hian ama ka do dan tur min zir tir chuan enge mo chen chu atan mi te ka do ri ang ati a
Tirzai chuan engtika nge ikalang ati lai chuan an chia hlo amrai ke pen ri chu an hrita a zuda chuan ngoiro kathil tum hi hril suang che atia amrai chu an tuk thuan tur choin alo luta dawhkana a ngata tuina kuta sila a hru khul lai chuan sipai to torot le khuang pui ri chu an hrita a zuda chuan sipai an lo kale ti pa in atlan chhuaka an in chung zol mar chhak kil lama atlan pheia in chung hung na leiro chan heng chuan awathira sipai ho chuan aril ru an la hne hle ani ang ana vina ako ki doma abula alo ding po chu a hre changlo sipai hmatong ral thuam in thuam chu an lo langa an hnunga chuan feile phole ral thuam chidang dangkeng an lo lang le a chumi te hnunga chuan khuang le to torot pu te chu an lo kala tin officer sakor chunga chuang le sakor chunga chuang mi sipai tam tak an lo kal ngo an tam em awangin an local zo theidon lo emoti mai tur an ni officer chuan akong veilama ngun hnam toy deuh apaya lukhum po akhum lova le khazial var ni om tak tiang akenga a chuan na sakor chu puan sen dukina khuwa a sakor lakam chu rangkachak tuiluan ani silk puan rong chi hrang hrangin an cheya officer thlenchin chu a hriat hle a mi ten an lu te an thin khuma an ban te an vai khuma an lo au du da in chil te an lo chak khuma ruk ru mihring ngai satu roman uicho ismael akalbo tirla anamin pele ro ti te in an lo awa zuda le anaw umna chu an ron hnai hle to a zuda chuan officer chungun takin alo ena sipai te chu an thin rim hle to a ani hi chuan hmel pa ngai ala puwa alo au du da tu te chu a han en chang po chuan husit le poisa lo tak ti hria thian amila dan pa ngai angal khum lova pangpar thil kol akhima wangin an ho tu ani ti chu zuda po chuan alo hrangal maya zudai ram bor sap thar valerias greta sa ani tu ma poisoi po alang si lo chu ti fakawa an lo au nom na chu zuda chuan ril ru tak chuan alo khongai hle a omna zon an lo thlen hnu po chuan abi zui zela mu zui zel tuma avadak chuak thui deuh chuan in chung zol hung na leiro chan rei tak lo khiru to chu anek chimta a zuda chuan man tumin a han ban zuya mana hnekin atlatur chu anam thlak bel ta zoka apoi tilu tuk chu a autora sipai ho chuan in chung lam chu an en chawa officer chuan borsap chu a han autora borsap dak cholai tak chu leiro chan tla thla chuan a hmaya tak chuan a zudeng futa a sakura tang chuan thi ang de rin atlata a veng tu sipai te churang takin an sakura tang chuan an chuka an pho in an vakhua thlir tu mi puite ngai dan chuan tlangwal chuan ati luyemoti in lomin an lo awa ani ero chu athil ti poi tur zia hria in hlavin ading zum renga midang te ro chuan hundram changa in leiro chan chuan an zudeng ta chiang maya ti chuan an in bei tawak maya thi te po anom tanuala an in thiam hlein thomhno te po an in nei that hlei boka tuar po an tuan sareng ani helam chu soi tam lovin abul tan tu zudat lei rol khongai thlak taka chanchin chu soizom le ta zelila a hmel chu hlo na ina khata o tirza engtin tak omang imo a hantia a farnu chuan thil om dan chu a hra chiang lova mihring au thom tele anin vabuai thom tele eng emo boina a om ti ero chu a hre ve a u a hmangai em adin hun hlo om taka om ti reng a hrelo tirzai chuan engti ziange enge nita ati a zuda chuan leiro chan ka ti thlapala chu chuan rom bor sap kha adeng hlumta ni ati a tirzai hmel chu adang ta sop maya a u ngonga chuan a po aluka a u hmel chu a en tangoi ngoya a u hlawna chu a trom ve ngala chuti taka anaw thlaphang hmel chuan a u rel ro chu ati pau khawle ta dewa thlamuang o deuh hlek hian tirza kati luini lovin kati palani zawk ati a tirzai chuan engtin nge an ti ta kang le ati a zuda chuan mi pui boi murmur tele in chung lama mi ti chu athlir vela ami thla in valerias greta sa thin rim hmel te chu amu a thilo vek le eng angana in phuba chula angmo a thi vek le rom sipai nun rong tak tak te chuan eng ang takin la ron hnaisa angmo anaw zo na chu chan mai har ati awang chuan a han hui kwal le a sipai ten bor sap chu asakor chunga an lo hlang kai lai mek chu avamu o tirza athilo kan pa telal pa chu fokin omro se ati tlemin aril ru chu athlamuang le ta dewa lausu tirza
thil om dan le arin om na te hria in engma em min ti lawang chu ati a ni pui pin dan pan tura an pheile lai chuan thing zai tliak ri boi te mang ang le mak tia au thom te an hria a an han ngai thlangun dewa mitam tak tlan thom te thin rim auri le tong trai lai ri te khongai na nge na auri te an hreta mei chet thapang au thom te po an hreta nual maya sipai te chuan hmar lama dai kong khar chu an chu chia a an lo lut ta a zuda mang ang lutuk chuan tlan bo han ril ro ka ma se thla anei ngot si lo chuan khoya nge atlan bo wang tirzai chuan thla phan hmel em em in a u ban chu a chel tlata ka u eng ti zia nge ni ta ati chel chu la chia hlo te chu engma sui lovin sipai te chuan an that zela mei chamang ang aurol zinga khan anu atel ve angem zuda chuan tirza ta hian milo ngak la ka zu en fi ange kalo kir le thua yang ati a ma se anau chuan a pom het sawa anu mang ang rol a han hriat chuan om hle le thei talwa tiro ikalang atia anau chu akai thlata a kailon bula chuan sipai chu an lo khat tlat to a sipai te chungun hnam kengin pindana an tlan tlang zung sunga mun khata chuan mei chetam fe khongai na dil ni om taka thing tri an lo oma pakhatero ro chu asam te a phel nuanga a hmai po a khu a akorte po a tet pheng phung to a sipai pakhatin alo chela alo tal chiama a rol po a fiakin a ring bera in chhawng atang po a hriat phak om ani zuda chuan a vapana kanu atia anu chuan alo bana ma se zuda po chu an man ve ta a mi pakhat hian ring takin khami kha ani kha a han ti a ati tu chu zuda chuan a han ena mesala alo ni a sipai zinga palian tak nal taka in thuam chuan he mi himotwal tha tum tu chu no pang mai la ni ati a mesala chuan chu zirtirna tharani mo tual tha du khopa thinrim tur chuan a upatok ti mi fing seneka chuan hria sela engtin tak nga yang mo khami khaman ula kha anu ani a so afarnu ani an vai khan man ru atita a zuda chuan anu le anau chu alainat ma wangin mesala ne na anin hir ho na chu theigilin o thian mesal anni pahni hi tan puiro kan no pan lai kha hrirangin tan puiro I thian zuda hian ka nge na che ati a mesala chuan zuda tong chu hrelo ni om takin sipai ho tu hne na chuan mi du na dang inei to om love eros chu tlom se mars chu choisanin omro se atia akal bota a zuda chuan mesala ril ru chu a hretlang veka aril ru anat ma wangin pathian hne na atong traya olalpa achunga phuba ila khun chuan ka kut nge hi mangang che atia zuda chuan sipai ho tu chu awanaya kapu kha kanu ani a zuala so ka farnu ani a zua bukla pathian chu midikani a iza ngai na awangin ichunga za ngai na alantir vedon nia atia sipai ho tu chuan a thu soi chu apomani ang meichhia te nen khan in chhonga chho ula ani ero kha chu hrui zen in tron ula kothler lama kalpui ro u atia anu le afarnu te chu an hruai chhota a zuda chuan anu te cholai chu en zui vonga a hnuwa chuan a hmai a hupta a amit tuipo atla ani theye ma se tu manan mulo ngun taka chiar tu tan chuan zuda hi ami zia meichia anga no le nem takani ti hria anga akut khing hni hrui zena an han ton atang chuan ano pan na ril ru chu pahin puitling ril ru apu ve tanta a totoro ta hanri a sipai te chuan an thil lak ruk te chu an in tlarna chuan an kengam lova thil hlu tak te chu chhuata chuan an thlau ta phung maya zuda te chung ko hremna chu an ngei mai an in ro pui tak chu arwa ka da tur ani chia hlo then khatte phei chu he in a piang hi an ni a an han hot chuak vek chu an khongai thlak le a then te chu an ti hlum boka marlam dai kong khar sipai te ti chhia ta khan an za chuan an chwa puya kong khar chu an siam thale a meiche pakhat hi alo tlana zuda ma chuan a ron thin noka a khup chu aron ko a asama te chuan vai vuta na sakhopa zuda chuan o amra du om pathian in tran pui che ro se ke chuan ka pui theilo che hi ati a amrai chu a hnuk ulin atong theilowa zuda chu akona amra ndamang che inun heti boral su ang che kanu le tirzai an lo kir le anga a hanti man chawa amrai chu an hnuk yang ta a amrai chu atlan thuta in ruaka chuan atlan luta
sipai ho tu chuan du le lu dro se tu ma lu le chwa lo nan rom chin chi ana in kan chin chi anga ril tramin ala thimayang ati a khothlang lam dai kong khar po an chin chi a chu in ro pui tak chu tu ma lu phalani talo an mi man te chu an kai do a zuda chuan ngun takin alo en zela ano le tir zai chu a muta hau lo maya sipai te po chu in sang panin kan kir le ta veka borsa po chu a hliam adam ma chu a chola lungin tang tor te ro ero chu a rel saka zudai rama tu po in borsap ti hlum an tum le chuan in shem narap thak tur zia en tir nan an ti ani nge yang zuda te in chu ti rwale ti ram ani a ti mai ni lova atak tak nge ani ti hriat nan rei tak thleng a om tur ani borsap po chu ni som nuwa chuan a hliam chu alo dam ta dewa kholaya aleng chuak le theita a